Awle, Rumliana YouTube channel thlirtute chibai ule. Vawiin hi June ni riat kum 2023 ni nga ni a ni a. Hun tha hun dawm tak changa hmang theuh turin duhsakna kan hlan cheu a ni e. Awle tun tum chu Chanmari lama chhungkua vanduaina thleng chungchanga khawtlang hruaitute nena kan inbiakna record kan rawn dah chhuak dawn a ni. He record hi nizan lamah kan rawn dah chhuak zet a, amaherawh chu record ah fel hlel deuh hlek te a awm avangin kan siam tha nawk nawk a, tukin lamah kan rawn dah chhuak leh ta a ni e. A bul atanga tawp thlenga thlir a ngaithla turin kan insawm a ni e. Hian Aizawl Chanmari Wise Branch yma President Pu RL Thanhnuna Pahnuna kan be mek a ni e. Awle Pahnuna a hmasain inkawmna hun tha deuh mai min han siam sak thei hi ka lawm hle mai a. Tichuanin hei chanchin te kan lo hria a, a lungchhiat thlakin a pawi tak zet zet in kan hria a. Khawngaih takin inkhua invengina vanduaina chhungkaw pakhat ina an tawh dan leh tute nge an nih tih lai te kha Khawngaih takin min han hrilh ta la tichuanin inzawh belh tur te pawh a awm a nih chuan inzawt chho ta mai la a remchan chuan. Aw, awle. Nia hei, nimin tlai khan kan vengah chhiatna kan tawk a, kan yma kan member pui duh tak Pu Zochhuan Mawian a hun lo tak mai min boral san thut mai a, a pawi kan ti hle mai a. Ani hi an in hnuaiah room an nei a, chutah chuan mah tawkin a awm a. Tichuan an reh deuh vang vang avang khan engemaw chen hnuah khan an chhungte khan an zuk kal khan a thi chhawng khan a lo awm a ni mai a. Tichuan Thenawm khawveng ten han in au khawm chuk chuk a, a rang a rangin Seven Day Hospital an pan pui a. A satelai ah a thawktu doctor te nurse te khan theihtawp chhuah a a nunna te chhan theih beiseiin hman han la a. Amaherawh chu vanduaithlak takin a boral ta hlauh a, chu chu a boral dan a ni mai a, chumi khami chu a boral chhan a ni a tih kha sawi tur fak keini chuan kan hre lo a. Aw tichuan an inah nizan lamah te thalai tam takin kan han menpui a, tichuan a ruang hi a chhungkhat laina a nu leh pa ten an kil a. Tichuan zan dar 11 leh chuan ve velah a pa Pu Lalchhuanawma Pu Chate hi kan ti mai a, kan ko dan a nia. A Pu Chate tih hi lar zawk a. Kha kha a fapa ruang kil kha a ni taksa lo chak vak lo nen a buai ta mai a, a fapa ruang kil ruang bulah chuan Tichuan thenawm hnaiah an han inzawh lut chuk chuk a, a rang a rangin damdawiin lampangah Civil Hospital-ah kan yma motor-in kan tlan thei pui a. Tichuan sawti laiah Civil-ah an han enkawl vel a, tin heti laiah an buai tan tir deuh khan thiin a lo luak deuh hlek bawk a. Aw tichuan casualty an han enkawl a, an han buaipui a, a BP te kha a lo hniam deuh hlek a, tichuan a BP up na te an han khai a, an han enkawl a, tin enge a kaw chhunga thi la awm deuh te kha an han siak chhuak bawk a, oxygen te an han pe nghal a. Aw tichuan engpawh nise naktuk lamah Ah kan check chiang anga a endoscope ten emaw kan en anga a tha leh mai tura i ngai phawt ang u tiang kan admit ang cheu nga ah a awmpui tur pakhat hi insiam ula dang chuan haw pui haw san mai ro min te chuan a keini pawh chuan kan haw san ta a ah tichuan a tha leh mai tura kan ngaih laiin ah tukin zingah ah a zual deuh an rawn tia kan A thenawm hnaivai leh a sawtilaia kan yma member te hruaitu thenkhat an tlan phei nghal a civil ah chuan tichuan a chhung lampangah a lo tha lo deuh a ni ang chu a vanduaithlak takin a boral leh ta hlauh mai a pa chu. Aw. Aw tichuan a fapa hi lumen ngai a nih vang khan dar sawmpahnih a vui tur tih a ni a. Aw. Khatiang a tukin zinga a pa an boral leh takah chuan a pa hi dar khat a vui tur, lumen lo a nih vangin dar khat a vui tur tih kha a nia. Amaherawh chu a hruaitute inrawn khawmin a a pa fa a a tiang ang a lo nih takah chuan a rualin dar khatah vui lawh lawh mai la a kan ti ta a. Tichuan anmahni hi Salvation Army an ni a, an bial an bialtu Major JC Ngurthanzavan a vui ta a. Tichuan a fapa Zochhuan Mawia hi a bawm bawm a kan ti mai a ni pawh hi a bawm bawm a tih hian a lar a. Hei hi an boral khan a pa a chhungte hian sanghnih sawm pasarih kuma a nau hmingte a boral thlanah hian min dahsak thei hram ula an tia an rawn dil a. A yma chuan yma te pawn kan rem ti a, a tukin zingah a thlan te pawh kan han hai a. A tichuan a engpawh ni se hetiang a lo ni takah chuan a hmalam chin hriat loh a ni a, an duh dan ang a pa duh dan ang hian bawm bawma hi chu a nau hmingte thlan a dah ila a pa Pu Chatea Pu Lalchuanawma hi chu a thlan hranah dah mai la tih kha kan rel ta a. A chutiang chuan in lamah hmun khat a vui a nih rualin thlanmual pawh a ruala a vui a ni a, an chhiat tawh dan hi nia rapthlak khawp mai a, a veng mipui te pawh min hrawng a, tin chu mai bakah kan chanchin hria a media lama changa lo hria te pawn mi an bar a khai hlawm niin kan hria min lainat pui a, a chu min lainat pui tu te zawng zawng chungah pawh chuan uaime hming ang pawn lawmthu kan han sawi nghal ni ta sela a hrehawm e. Aw, a nih chu e, a rapthlak an van lainat awm a, tuartu chhungkua tak pawh kha an chan khawvel kha a thim duh dawn lutuk a, an van lainat awm tak em aw. Ni e, tin a nu hi Pi Mawitei kan ti mai a, ani pawh hi a hrisel lo a, damdawiin atanga rawn chhuak a damkawr hlim in lama la enkawl ngai la ni bawk a, a chutiang chuan ni leh zel a nan chhungkua hi a kan tawngtai a bik takin an kalsan tak a nupui leh an fate tan pawha a kan tawngtai sak hin ngai hle in kan hria a ni. Aw aw, a nih chu tawngtai sak an mamawh tak zet zet in ka hria a keipawh a rilru a khawih vawng vawng mai an chhiat tawh dan kha maw? Aw aw aw. Tichuanin ka pu khami nunna chan ta te pa fa kha an kum kha insawi loin kan hria khawngaih min han sawi sak leh lawk ta che. Zochhuan awma bawm bawma kan tih hi kum 33 a nia. A pa Pu Lalchhuan awma hi Pu Chate kan tih hi kum 63 a ni. Aw, a nih chu. Tichuanin hemi thu kan lo dawn pakhatah khanin a pa zawk kha a fapa zana lumennaah khan a thusawi kha a tlu a ni, khaw hre lovin a tlu tih lai kha a awm a, kha kha a dik tawk lo deuh nge aw? Aw, a thu thang sual a nia nge. Khami a ruang kil lai pawn kei room hei in tindan lehlam awmin a ruang kha kan hmu pha vek a. A kei pawn ka va hmu reng a, ka ti lai khan chhutpui tlangval ho te khan han tlan chak chak ah khan ka phei ve ta lo a, kei chu ka en reng a, ka hmu reng tho a. Amaherawh chuan han zawn chhuah khan min rawn signal deuh zawk a tlan chhuak ve nghal a. Heti a ni chuan ka tia, uaima motor keimah an kal la a, chuan a keimah pawn damdawiin ah ka phur a, Khami thusawi lai tlu tih kha chu a hriat sual palh a ni a ni zawk e. E, a nih chu. Awle tichuanin Bawmbawma leh a pa kha an hming kha kan sawi nawn diak diak thei lo deuh thin a, min han ngaidam ta la. I khami mihring an chan loh hun taka kha Bawmbawma kha min han silh ta le chuan pa zawk pawh kha min han silh leh them aw. An an boral hun hi A fapa bawmbawma kan kan tih hi nimin tlai dar Ngawr dar hnih leh chanve ah a boral a maw? Aw. Tichuan a pa Pu Chatea kan tih mai hi tukin zing dar nga leh minute 45 khan a boral a ni Civil Hospital ah. A nih chu a e an thih hun te a inhnaih si a, a va han na dawn vawng vawng tak em aw ka chan tur a ka ngaihtuah in ka rilru na lutuk a, ka lainat em a ni. Mahni chan a han indah chuan a rapthlak lamah a te pawh kal zawk a ni. Aw aw a ni e. Tichuanin enge Pu Chatea kha a hma hianin enge nat na benvawn emaw khati ang chi kha a nei lawk deuh hrim hrim nge khati ang teh thut mai an awm ve kha aw. Aw a ne ni hi pa sap thapui a ti lo hian a hrisel lo rukna eng emaw neuh neuh hi chu a nei ve reng a tin a amah hi chak vak lo ve deuh sa bawk hi a ni hrim hrim a, chutiang ang mi chu a nia ne khatiang a a fapa an sun Khami a velah khan a taksa sak lohna kha rawn chhuak leh nge ning te kan ti vel mai mai keimahni pawn a chumi khami chu nia han tih fak tur hi kan hre chuang lo a ni. Aw a nih chu. Umm tichuanin bawm bawma kha nupui fanau nei lai te a niam kha kha an chhungkaw chanchin a kha min han hrilh thei em le? Aw a nupui hi nei a pali an nia mipa pathum leh hmeichhia pakhat. A chuan a chuan nau hming te a kan tih chu Sangni 17 kumah boral a. An farnu Mimi hian pasal a nei tawh a hmun dangah a awm a. Chuan an nau pakhat nen an an la awm a ni chu tunah. Tuna inpui innghak tur anga lang ta chuan an tlangval pakhat leh a nu Pi Mawitei Chu an ni ta mai ri a ni tunah chuan. Aw, a nih chu. Awle, hei a pawi khawp mai a, chanchin kha chu han inzawh thui lutuk tur kha keimah lamah chuan ka nei em em lo a, amarawh chu heti ang chhungkua pakhata pa fa ni khat thil tua vui liam an han awm kha a mi den dan kha a dang lutuk a, i ti mai teh ang. Rilru kha a lo natpui vawng vawng mai kha kha report chiang zawk te kan han beisei a ni a, ih hun tha deuh mai ka pu hei min han pe a, chutih rual chuanin eng nge ka sawi tak ang khan a inzawh thui lutuk tur lama kha ka nei hran pa lo va, ih he mi van duaina leh chhiatna hetiang tak mai khawtlangah in tawh takah chuanin eng nge ka pu ang han ngaih pawimawh deuh emaw han tarlan duh khatiang chi han sawi duh te kha i nei hrim hrim em aw? Aw, nia hei kan hriat angin kan sawi tak ang khan kan khawtlangah a chhiatna rapthlak tak mai kan tawk a, a pawi kan ti a. Chulai karah chuan kan achina kan sawi tak ang khan a veng chhung mai ni lo veng pawn atanga kan thawm riva lo hria, kan chanchin lo hria ten min lainatpui a, min tawrhpui a chungah hian a lawm thu kan sawi rualin Pathian ka sawi tak ang khan an kalsan tak Pu Chatea leh Bawmbawma ten an kalsan tak an chhungkhat laina te tana a bang lova kan min tawngtai pui turin kan sawm duh a leh kan hriat angin tiang hian pa an pa fain a enkawl buaipui hun pawh awm lo khawpin tiang hian an han boral karah a bik takin an nu Pi Mawitei sawi tak khan dam lo taksa chak lo nen a hian he thihna hian a ni lo zawng hian hna a thawk ang tih te hi a kan ka hlauhthawn pui a. Enge ngaihtuahna tha lo pui pui te pawh a hmelma pa hian a hman thiam avang hian chutiang anga hman lova Pathian lama a harh tharna te, a Pathian lama chakna thar te leh hriselna tha zawk nena a fate enkawl theihna tura mipuite pawna kan tawngtai pui hi an ngaiin kan hria tur tur chuan kan a sawm nghal bawk a. Tin, chu bakah chuan leh hetiang chhiat han tawh hian ah eng emaw ah thil thu thang dik lo te hi a lo awm leh zauh thin a. Hengah te pawh hian mipui te pawh hian ah kan thu hriat hi a dik nge dik lo tia finfiah hmasak hi ah kan chin hi a thain ka hria a. Dan a chin a insawi tak ang khan a fapa rawn chu ka thusawi lai han tih te pawh a khatiang lo thang a nih chuan Khang kha chu a ni lo deuh a, ka sawi tak ang khan a fapa ruang a kil a, a lu lamah a thu a, a khami buai thut kha a ni a. Kan thil hriat te hi a dik ta ber emaw tia an forward chhawn ta te pawh hian tunah hian mipuite hi kan beng var a, chutih rual chuan a him a him em a dik em tih hi chu finfiah hmasak thei chu ni ta thin sela a thawm ang aw tih kha kan sawi belh duh deuh chu ni mai e. Aw aw a nih chu nia i thusawi kha han finfiah hmasak tih lai te kha pawimawh khawp ping kan hria a, tin ka pu zawhna pakhat lek han belh leh hrang kan duh a ka lo mang nghilh lawk a, Pu Chate te chhungkua kha Aizawl Chanmari uaisa khan khawi lai taka awm nge an nih tih lai kha min han hrilh leh them le? Umm, an awmna lai hi engtin kan han sawi fiah ang aw, hemi i hun thar veng pi sai reng i in ching ta, khami bula kawng rawn kal phei zelah khan eh chhim veng biak Presbyterian biakin a awm a, chumi piah deuh lawk chu ni mai e. Khami biakin atang ka kualah kha chuan a lang thei nghal mai, kawngkam a awm an ni e. A nih chu. Awle nia ngai pawimawh deuh hlek a, han tlawh pawh duh te khan awm takin tiin kan tilai kha an zawt chip chiar deuh che ni ta sela, eng pawh ni sela kha Pu Chate te pa fa sun an lo ni ta reng mai a, a kalsan tak te kan Lalpa Pathianin thlamuanin awmpui se tiin duhsakna thinlung takin ka hlan tak zet zet a. Tichuan a hnuna Branch Uaime President inkawmna hun tha tak mai min pe a ka pu i chungah ka lawm tak zet e. Aw a kei pawh ka lawm e. Awle.